hei hi eng pangang nge ni ngai ni le o van tam em ve lo en ve te u nei thinga an bet tuar mai a eng pangang nge ni ta ang turu hle mai chiar sen poni do mani turu hle mai he a ming hria kan om chuanin comment lampanga in sum lo hram ila a thang e he tiang thingkung a hen omani